Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Tunlai chu ka aw hi a chhang deuh tlat mai a, chuvang chuanin zaithiam aw an tiang deuh hlekin a awm a, ngaihthlak a hreawm deuh mai thei a, min lo hrethiam dawn nia. Genesis bung 12 chang khat leh chang hnih thu kha lo chhiar ila. Tin, Lalpa chuan Abrama hnenah chuan, I khaw lama ta leh i laichin te ho zinga ta leh i pa ina ta chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh. Tichuan chi ropui takah ka siam ang chia, mal pawh ka sawm ang chia, i hming pawh ka ti ropui bawk ang. Tin, nang malsawmna ni ang che. Tin, malsawm saktu apiang che chu mal ka sawm ang a, a an chhe lawhtu che chu a an chhia ka lo ang. Nangmahah chuan lei hnam tin an la thaw veng ang, a ti a. Chanchin tha Luka ziak bung sawm chang 25 atangin Pathian thu kan hriat lar tak, mahse thui deuh hlek kan chhiar ange. Tin, ngai teh dan hretu tu emaw a dinga amah fiah nan zirtirtu chatuana nunna neina turin engtin nge ka ti ang? a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Dan lehkhabu a enge ziak ni? Chutah chuan enge i chhiar thin? a ti a. Tin, ani chuan, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Nangmahin hmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni, tih hi a ti a, a chhang a. Tin, ani chuan a hnenah, I chhang dik zet mai e, chuti chuan ti la i nung ang, a ti a. Ani erawh chuan thiamin chantir a tum a, Isua hnenah, Ani leh ka vengte chu tunge a ni? a ti a. Isuan a chhang a, Tu emaw Jerusalem khua atangin Jeriko khuaah a zuk kal dawn a, suam hmangte a tawk hlauh va, chu mite chuan a silfen an hlihsak vek a, an vawn nek a, thi lek lekin an kalsan ta a. Tin, puithiam tu emaw chumi kawngah chuan a zuk kal kher a, a hmuh ve leh kawng sir lehlamah a hel ta mai a. Tin, chutiang bawkin Levia chi mi pakhat pawh chumi hmun chu a lo thleng a, a hmuh ve leh kawng sir lehlamah a hel ve ta mai a. Amaherawh chu Samari rama mi tu emaw a zin kalin a awmna chu a lo thleng a, a hmuh ve leh a khawngaih em em a, a hnenah a va kal a, a pemah te chuan hriak leh uain a lei a, A tuam a, ama sa chunga chuan tir a, khualbuk a kalpui a, a enkawl ta a. Tin a tukah chuan duli pahnih a phawrh a, khualbuk vengtu hnenah a pe a, Lo enkawl la, hemi bak ei sen zawng chu ka lo kir leh hunah ka rawn rul leh ang che, a ti a. Zena hian Kum 2022 a kan branch in thupui a kan neih nang malsawmna ni ang che tih kha Pathian thu kan ngaihtuah ho atan kan thlang a ni. Lalpana thu thianghlim kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. Malsawmna dilin i tawngtai ang u. Lalpa, i hnen atang hian malsawmna tam tak kan dawng a, ni tinin Kan velah hian accident te, natna rapthlak tak tak te, chhiatna nasa tak te a thleng reng a. Zanina i biakbuk kan rawn thleng thei ringawt pawh hi i malsawmna, i duhsakna nasa tak a ni. Zaina hin a tharin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, i malsawmna kan dawn te hi chhiar thiam turin min pui la. Tichuan, i malsawmna dawngtu chauh ni lovin, mi dangte tana malsawmna thlentu ni ve thei turin keini Kristian thalai pawl member zawng zawng te hi zan inei thu kan puan tur hmang te hian kan hnenah tharin thu sawi leh ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Hei Zaina inkhawm pawh ka rin aiin in tha hei in in inkhawm thin dan pangngai reng emawni dawn ni a lo awm hle mai a. Zaina ka thusawi tur hi pawimawh ka ti khawp mai a, hei mi zawng zawng hianin malsawmna dawn hi kan duh theuh mai a, sumdawng ho te pawh hian an ti a, hetia vai ho ngat phei chu an thil zawrh hi E, zing an han inhawng hi va lei dawn ila, a ba in a customer hmasa ber khan a ba in va lei tum sela an phal lo hul hual an ti a, a chhan chu a tih a bul tanna a a ba a an pek chuan a nileng khan a malsawm lo an ti en tia, vai ho pawh hi enge puithu ve ang reng deuh hi an lo ni a. E. Thuthlung hluiah khan an fate khan an pate malsawmna dawn kha an thlahlel hle mai a. Hei Mizo Mizo culture ah hi chuan chuti lutukin nu leh pate malsawmna tih lampang hi kan lo ngaihven vak lo a. Mahse Bible kan chhiar erawh kha chuanin Jakob-a khan a pa malsawmna A sana duh lutuk avang khan a pa pawh a bum hial a ni a. Chumi hnuah a u Esava khan a pa malsawmna kha a chang lovang tih kha a hlau lutuk a, tap chungin a pa kha a dil a, Ka pa malsawmna pakhat chauh i mi i nei a ti a, mahse a pa khan mal a sawm tawh chuang miah lo. Chutiang chuanin Thuthlung Hluiah khan kan chhiar chuan Pa tem nu leh pa malsawmna kha faten an lo duh em em mai a lo ni a. Marawh chu Zaina hi chuanin chu lam chu chhui kan tum lo va, malsawmna dawngtu ni tawh mai lovin malsawmna thlentu, midang tana malsawmna thlentu ni chungchang hi a ni kan sawi tum chu. Genesis bung 12 kan chhiarah khan Pathianin Abrama chu Mal a sawm nasa hle mai a, i kan chhiar ang khanin i Pathianin Abrama hnenah khanin i khaw lama ta leh i laichin te hnen ata chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh. Tichuan a ti a, Pathianin helaia a promise a hi tam a nia, chi ropui takah ka siam ang che. Tin, mal ka sawm ang che. Tin, i hming ka ti ropui ang. Tin, malsawmsaktu apiang che chu mal ka sawm ang. Anchhe lawhtu apiang che chu anchhia ka lawh ang. Nangmah chuan le hnam tin an la thaw veng ang. Pathian khan malsawmna kha Abrama kha pe mawlh mawlh chi ruk vel kha. Abrahama hnenah khan malsawmna kha a sawi a ni. Mahse, chung zawng zawng a sawi karah chuan a a zeh tel tak tlat chu, chutiang malsawmna i dawn zawng zawng chu mi dang tan malsawm nan hmang ang che, tichuan nang malsawmna ni ang che, nangmah hian le hnam tin an thaw veng tur a ni, a ti tlat mai a ni. Chu chu helaiah hianin Pathian principle thuk deuh mai kan hmuh chu malsawmna hi kan dawng thin a, a kohhran ang te pawn kan dawng a, KTP ang te pawn kan dawng a, mimal ang te pawn kan dawng a, chhungkua ang te pawn kan dawng a ni. Malsawmna kan dawn hi Pathian hian a ho lam mai maiin a tih palhin emaw min pe lo. Keimahniah hian beisei nei a, malsawmna kan dawn hi, hriselna kan dawn hi, zaithiamna kan dawn hi, drum vuak theihna kan neih hi, guitar perh thiamna kan neih hi, khang zawng zawng, malsawmna kan dawn zawng zawng hi Lalpan min pek chhan a nei a, chu chu midangte tana malsawmna kan nih ve theih nan a ni. A thuhrimah Lal Isua hianin a lo sawi chiang khawp mai a, Mathaia bung 25 chang 37 ah chuan khawvel tawpa rorelna a lo thlen hunah khan Lal Isuan chiang deuh mai a sawi chu, Heng ka unau te ber te zinga mi pakhat chunga in tih hi ka chunga ti in ni, a ti a ni. Chuvang chuanin Lal Isua avanga kut dawh rethei a nih loh leh tuemaw tanpui ngai a nih loh leh eng nge ni midang kan pui ve theih. Khatiang kha rilru tha tak maia Lal Pathian hminga kan tih hi a credit hi khawvelain kan hmu kher lo a nih pawhin chung lam khian a credit hi a lo min pe vek dawn tih hi Lal Isuan a sawi tlat mai a ni. Thuriltu ropui Dial Modia chuan ti hian a sawi a, Ni ni khatah vawi khat tal midangte tana thil tha i tihsak loh chuan chumi ni chuan i nung lo a ni, a ti. Ni khat vawiina kan zing kan thaw atanga kan hun hman char char kha han han ngaihtuah let ta ula, Vawiini kan hun hmanah khan mi dang tana thil tha pakhat tal kan ti lo a nih chuan Mudia chuanin chumi ni chuan i nung lo tihna a ni, a ti thlawt a ni. Delhi-ah khuanin Brotherhood Society an ti an awm a, in duh leh internet ah te pawh han en ula Brotherhood Home tih te a awm a, khung ho khu an rawngbâwl dan khup ropui ka ti em em mai a, ih a society khan an ding a. Khu Delhi-a kal in awm nual tawhin ka ring a, khutiang khawpui mi a mak ta duai tel an an chenna ah khan he society hetar mi ho hi chuan an rawngbâwl dan chu ni khatah zinga an han chhuak hi a then rail station an kal a, a then hospital ah an kal a, a then market ah an kal a, a then slum area an kal a tikhan khami ni khan Midangte tanpui tur kha pakhat tal khami nia midang tanpui tur kha an zawng a nih chu. Tichuan, khaminin ni khata an thil tih kha tlai an haw khawm a, khan an Brotherhood Home ah khan an kal khawm leh a, ni khata midangte tana thil tha an tih sak kha an report khawm leh a, sharing an nei thin a ni. A ropui hle in ka hria a. Zena hian rawngbawlna kan tih pawh hi a tak takah chuan midangte tana malsawmna a tel loh chuan rawngbawlna a tling lo a ni. Inngaihtuah chian ngai ka ti deuh mai chu KTP-a te pawhin conference te kan ti hei tunah pawh kan hma lamah lawkah half year mi te kan ti dawn a, a tha lutuk a ni. Mahse, keimahni intihhlimna ni ringawt ni ringawta a zawh chuan kan rawngbawlna kha rawngbawlna a tling lo palh ang tih hlawm. Kha kan thil tih khan midang tan malsawmna, midangte tana malsawmna a thlen em tih laia hi a pawimawh ber lai chuanin Nehru-a khanin lehkhabu hmingthang deuh deuh a ziak a. A lehkhabu ziah pakhat Discovery of India tia a ziah chuanin ti hianin Mahatma Gandhi-a chanchin hi a ziak a. Mahatma Gandhi-a chanchin a ziakah chuanin Mahatma Gandhi-a chuan a nuna tihhlawhtlin a chak ber chu mi tinte mit atanga mittui hruk hul sak hi a ni tih hi a ziak a. Gandhi-a khanin a chak ber chu mi tinte mit atanga mittui hruk hul sak hi a ni tiin a ziak a. Kristian pawh ni lo Gandhi-a tengte khanin midangte mit atanga an mittui hruk hul sak kha an nunina an aim in life ah khan an lo hmang a nih chu mawle. Aigupta ho hian Egyptian ho hian eh tradition chin than an neih an sawi chu anni chuanin eh An rin dan pakhatah chuan ti hian an sawi thin a, mi zawng zawng hi an thih hian vanram kawt chhuah hianin an fel emaw an tha an fel lo emaw an zavai mai hian vanram kawt chhuah hian an han thleng vekin an ngai a. Chutah chuanin vanram gate a duty te khan zawhna question pahnih chiah hi an lo zawt a. Chutah an chhan dan a zir chuan vanram an lut a, a lut lo bawk a a ni tiin an ngai a. Chutah an zawhna pahnih an sawi chu pakhatah chuanin i dam chhung khan hlimna i hmu em tih hi an lo zawt a. A thenin hmu, a thenin hmu lo a ni leh. I hlimna hmuh chuan midangte tan hlimna a siam em? tih kha a zawhna pahnihna an zawt thin a intia. Chu chumi an chhan dan a zir chuan vanram gate ah khan an lut tlang a, an lut tlang lo bawk a ni an ti thin a. Chu chu Egypt ho an sahkhaw rin dan chi khat kha a ni ve mai a. Mahse chu chuan entir thui deuh mai a nih chu kan hlimna hianin midangte tan hlimna a siam em? Thianho kan inkawm a, kan nuih duar duar te hianin kan bul vela midangte tan khanin a hlim lohna a lo thlen thei em? Tu emaw kan sawi sa a, kan nuih vak vak lai te khan a ni sawi kan sawi sak tuartu tan kha chuan a lo hlimawm miah lo mai thei ang. Khatiang khan kan hlimna te hian midangte tan hlimna a thlen em? German theologian ropui deuh mai Hitler-a hun laia Pathian thu a dinpui, Protestant theology a dinpui avanga nun chan te hian vawiin thlenga Pathian thu zirna a a chanchin kan sawi reh thei lo chu German theologian ropui deuh mai chu Bonhoeffer-a a ni. Bonhoeffer-a khan a lehkhabu pakhata Lal Isua chanchin, Lal Isua character a comment ah chuan He is a man for others. Isua chu mi dangte tana nunga a ni, a ti tawp mai ni. Lal Isua nun hi a nun pumpui hi mi dangte tana nung a ni, a man for others tiin Lal Isua chungchang hi a sawi a ni. Zainana hian Mi dangte tana kan hei vawinia mi kan nun hi a lo selfish em em mai a, mahni tana nun hi kan lo tum nasa em em a, mahni hlimna, mahni hlawkna, mahni duhzawng kha mahni self center hian kan lo nung nasa em em mai a. Mahse, Isua ringtu dik tak te chu self center atang hian Christ center ah an lo inlet thin a lo ni ang. Nangmahni ringawt mai kan indah pawimawhna nun atang khan Isua kan dah pawimawh ve leh khan mi dang kan nunah khan a lo leng thin chauh a lo ni a. Isua i hmangaih dawn chuan, Isua ka hmangaih dawn chuan mi dangte ka hmangaih kha a lo ngai ta thin a lo ni. A nih leh a tawpna lam atan mi dangte tana malsawmna ni tur hian eng nge ni pawimawh? 2 chauh han sawi ila, pakhatna chuan mi dang tana malsawmna thlentu ni tur hian pawimawh deuh chu rinawmna hi anga pawimawh a ni. Josefa chu Pathian lakah a rinawm tlat avangin a chanchin a story chu kan hria a, a pu nupui Potiphar-a nupuiin kha Mutpuia a hmeichhia zawk zawkin a sawm a, mahse langin, Engtin nge hetiang thil tha lo tak hi tiin ka pu chungah thil ka tihsual ang? a ti reng reng lo. Hetiang thil tha lo hi engtin nge tiin Pathian chungah engtin nge thil ka tihsual thei ang? a ti. Josefa chu Pathian lakah a rinawm tlat a. Chuvang chuan sual ti tura thlemna mipa tana hau tak ber chu A pal chhuak a, Zela a tan phah a, a rinawmna avang khan lawmman a dawng mai reng reng lo, Zela a tan phah a ni. Mahse, Josefa chuan rinawmna kha a thulh chuang lo, Zela pawh khan Zel tang rinawm a la zu ni ta zel a. A story kan sawi zah chuan thil tuk a, mumang a hrilhfiahna pawh khan A rinawm zia kha lang a, a dik tak khan a sawi hmiah hmiah mai a ni. Tichuan a tawpah chuan Josefa chu a rinawmna avangin Aigupta ram lal ber dawttu Prime Minister i ti mai ang, ah a lo tang ta a. Tichuan chu a rinawmna avang chuan Aigupta mipui zawng zawng tram avanga an thi deuh vek tur lakah chhan chhuaktu, midang tana malsawmna nasa lutuk thlentu chu mai a ni lo, amah thah tumtu a unaute tan pawha malsawmna thlentu a lo ni ta a ni. Chuvang chuanin nula leh tlangval thalai, Kristian thalai te hian mi dang tana malsawmna ni tur hian a pawimawh hmasa ber chu keimahni hi keimahni lakah kan rinawm ngai a, Pathian lakah hian kan rinawm phawt. Chutianga rinawm tlat te chu. Mi dangte tan hian malsawmna an lo ni nge nge thin. Officer pakhat rinawm deuh mai ka hriat chu amahin a sawi chu hetah kan hotute lam khan file kha an rawn put an rawn ti thla tawh sia signature ka pek ve kha ngai khami ah khan an nuai zatel kha tuten emaw an hmuh tur kha a ni. Mahse kha sum kha a dik lo tih ka hre sia. Mahse ka chung lam atangin signature pe ve mai rawh tih khan push na kha ka dawng a. Mahse hei hi a dik si lo a, signature ka pe thei lo vang a tia chu chu officer chuan amah pawh chu an transfer pha ta ni awm e. Mahse an hnuah chuan chu officer chu a hun laiin han khawih mah sela, malsawmna chu a rinawmna rah erawh chu nasa tak a tel leh ta thung a ni. A dawt leh chuanin rawng rinawmna kan sawi ta a, malsawmna thlentu ni tur hian pawimawh leh deuh mai chu midang tana malsawmna ni tur hian Keimahni theuhah hian tuna kan thlen chin atang hian hma lama mi dangte tana malsawmna ni thei tur chuan ke kan pen ve, hma kan sawn ve a ngai a ni. Tuna kan dinna atang hian kha in hian an inchhiar a, Nilai zan inkhawm, Inrinni zan inkhawm, Pathianni chawhnu inkhawm, Pat Pathianni zan inkhawm, a vaia inkhawm, A intlem leh intlem deuh salh salh thin a, Pathian ni zanah chuan a lo tam leh ta deuh a. Mi dang tana malsawm nen tur hian tuna in din in thlen chin atang theuh khan pen khat i rawn pen khan mi dang tan malsawmna i ni nghal tihna a ni a. Mahni hmasawnna atana ke pen peih lo tan midang tan malsawmna a nih theih loh. Kum 2000 2018 ah khan Mercedes Benz hemi hei car company lar tak Mercedes Benz ho hianin khati laia Tennis star lar Roger Federer-a kha an advertisement frontman atan an hmang a, in duh chuan internet ah pawh in en thei ang a. Mercedes car nalh tak hmah khan Federer-a kha a racket nen khan a rawn an rawn din chhuah tir a. Chutah chuan khati khami hun lai khan khawvela Tennis roreltu chu Federer-a kha a ni. Tumah han thleng phah khing phah kha an awm lo. Mahse, chumi an advertisement frontman-a an hman chu khami advertisement-ah khan an thu rawn ziak erawh chu Never stop improving tih hi an rawn ziak a. Never stop improving. Hmasawn engtin kan lehlin ang? Hma lam panin kal zel rawh. Hmasawn thulh suh tihna lam pak a nih chu. A hun laia khawvel roreltu kha never stop improving tih khan an rawn advertise a ni. Zainah hianin Lalpan kan keimahni kan thlen chin atang theuha hma lam pan tur hian Zainah hianin i thlen chin atang khan pen khat i pen thei lutuk ang. Chumi i pen veleh chuan thlarau lamah malsawmna i dawng ang a, chu malsawmna i dawn veleh chuan midang tan malsawmna i lo i lung ni ang. Vawikhat film ka en a, ka la hriat reng chu sipai ho hian training a tian ceiling atang hianin hruizen an rawn thlak thla a, khatian ban chho a khi ta han uai kai tur kha a ni a. Tikhan an uai kai pakhat hian ban chho zai zai a sang sia, a chau tawh lutuk a, a ha tawh lutuk sipai pakhat kha an chhuk thlak dawn chuan a sang tawh ropui bawk si. An hetah khan an captain kha a awm a, ka pu ka thei ngang tawh lo, ka rawn chhuk mai dawn a tia. Chu veleh chuan an captain khan a pistol kha la chhuak a, a hrui uaina kha tia a uaina. a ke hnuai chiah khan an kap bung hmawk mai a. Tikha chuan chhukna kha a awm tawh lo reng reng, chhuk dawn chuan tlak hlum kha a ni tawh mai a. Chu veleh chuan a ka thei tawh reng reng lo, ka ti ngaihna ka hre tawh lo a ti kha a hnuai lam an bun tak ah chuan rang lutuk khan ban chho a, a han thleng ta a ni. Pathian tu chuanin eng pawh ni sela kan thlen chin atang hian hmai sawn zel ang u. Midang tana malsawmna ni thei tur hian keimahni hi Lalpan tunai dinhmunah khan tawk a ti mai lo. Khat atanga hmai sawn ve leh khan nangma tan malsawmna a ni ang a, midang tan pawh malsawmna a lo ni ang. A tawp berna chuan Nichina Samari mi tha tehkhin thu kan chhiarah khan Lal Lisuan midang tana malsawmna chungchang a sawi a, kha thawnthu ka inhre viauin ka ring a. A bul inṭanna kha dan hretu pakhatin Lal Isua hnenah zirtirtu chatuana nunna ka neihna turin enge ka ti ang a ti a. Lal Isua'n thupek te i hria lawm, Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin i hmangaih tur a ni, nangmah angin i hmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih teng te kha i hria lawm i a ti. Lalpa nih zawng a ni a, a nih leh kha dan hretu khan mahni inthiam chawp a duh a, tute nge ni ka veng te chu? Keimah ka inhmangaih anga ka hmangaih tur ka veng te chu tu ber hi nge ni? tiin Lal Isua kha a zawt let a. William Barclay in a hrilhfiah dan chuan kha khami a zawt tupa khan a tum taka chu i ka veng te chu heng Kan thenawm leh kan Juda pui heng keimahni hnampui te hi em ni tih kha a tumna a ni a. Samari mite kha chu hnamah pawh an chhiar lo a, biak pawh an be duh lo a, an ram kal tlang pawh an duh lo a, an hmuhsit lutuk te kha an ni a. Chu chu Lal Isu'n a hre reng a, tichuanin kha Samari mi tha tehkhin thu kha a sawi ta a. Tichuan kha kha mi Jerusalem khua atangin Jeriko khuaah Khualzin pakhat a kal a, suam hmang a tawk a. A tirah chuanin puithiam pakhatin e a zuk hmu a, puithiam chu Juda mi an ni, an ngaihsan. Mahse kha puithiam khan kha suam hmang tawk kha a pui reng reng lo, kawng danga a hel daih. Hemi ka chhiar laiin ka rilru puithiam tiang tanpui ngaite tanpui tuma a heltu zingah hian ka ni ve nga tih kha ka rilruin ka inzawt nghal a ni. Lal Isua la duh tawk reng reng lo, Levia chi pakhat a rawn kal leh a ti, Levia chi pawh puithiam hnam tho an ni. Mahse chu pawh chuan A kal pel leh mai. Chuti lai chuan Samari mi an hmuhsit em em khan kha suam mang tawk kha a rawn hmu a. Kha suam mang tawk kha a sa chungah chuan tir a. A sahria ka la a, a pemah khan sahria wine te A hnawih a, khual buk a kalpui a, a man zawng zawng kha a peit sa nghal vek a, tichuan lo enkawl la a bak pawh ka rawn pe leh ang. Kha story kha Lalisun a sawi ta. Tichuan Lalisun a zawt let ta, kha suam hmang tawk tu tan khan tute nge a veng te chu ni ta ang? tiin a zawt let ta. Chutah chuan kha pa dan hre bik khan loh theih lova chhanna chu a khawngaihtu chu a ti ta a ni. Nang pawh chutiang bawk chuan va ti ve rawh, tiin Lal Isua a sawi ta. Lal Isua'n sawi a tum chu, a mamawhtu apiangte hnenah hian tumah thliar chuang lovin, rethei leh hausak, chi tha leh chi tha lo pawh thliar chuang lovin, a mamawhtu apiangte tana malsawmna thlentu nang pawh chutiang bawk chuan va ti ve rawh, a tihna a ni. Chuvang chuan Zainah hian Midangte tana malsawmna ni tur hian Pathian thu hian min lo zirtir nasa em em mai a. Kan inkhawm te, kan tawngtai te, kan Kristianna zawng zawng hi midangte tana malsawmna kan lo nih theihna tur atan Pathian thu hian min lo zirtir a lo ni. Nang malsawmna ni ang che. Lalpana thu kan zah tan mal min sawmsak rawh se.